Thlirtute chibai ule, tun chumah hian hei thul khung tur tha deuh mai kan rawn chhawp chhuak leh dawn a, Doctor David L. Siamthara Pakhuangte keifanga mi kawmna hun kan nei thei dawn a, a lawmawm tak meuh meuh a. A chanchin hi a ngaihnawm em em a, a then phei chuanin thawnthu emaw tih hial tur khawpa chanchin mak tak tak nei a ni a, tun chumah hianin a chanchin ngaihnawm tak tak te kha in lo thul khung leh hmiah hmiah mai dawn a ni. Pu David chibai le. Awle chibai le. Doctorate degree kha i dawng tih kan hria a, alternative medicine tih kha a ni a, kha kha min lo sawi zau sak a hmasa berin. Nia hei hi tam taka sawi theih a nia, amaherawhchu a tawi zawngin kan sawi ang a, ramhnim damdawi, ramhmul damdawi kan tih taka hi kum 30 chuang er a ni tawh ang chu. Kum 30 chuang ka lo practice tawhna leh hmun hrang hrangah hei MZUI awh te cultural kaihhruaina hnuaiah te hmun hrang hrangah Jamshedpur Jharkhand state ah te Calcutta Doctor zir chhuak te thlahna International Conference tih te Guwahati ah te khanga ka kalna leh eng eng emaw helai Mizoram a Ayush a training kan neihna te MZU a training kan neihna ang chi te khang certificate te ka practice na te chi hrang hrang khang ho kha Tamil Nadu ah khuan alternative medicine tih khu lian ve deuh takin an lo awm ve a chu chuan I bai data leh khang certificate te damlo treatment i lak dan te, damdawi an ngeih dan ang chi te kha rawn theh lut ve hrim hrim te ti a min theh min rawn phone avang khanin tichuan keini Mizoram Board of Alternative Medicine President ka hrilh ta a. Chu chuan chumi lehkha chu min han theh luh sak a, ka rin loh deuhin a enge lo zir chiang mai mai tura ka ngaih lai khan kha certificate kha min rawn hlan ve tawp a, chu chu a ni deuh mai a, tichuan ka a awmzia kha ka hre lo a tir chuan in ngaih tha lo a lehkha thiam lo tih takah mithiam te kan rawn a ti khan a hei chu RMP hemi i practice na degree in rawn pe ve che nih hi tiin min hrilh ta chutah chuanin Chuti pawh chuan ka ka ngaih a tha thei lo a chhan chu mi tam tak zir chhuak tam tak an awm lai a khatiang certificate rawn thleng ve ringawt mai kha i tun thleng hian a hei eng nge i in ti doctor degree dawng tak chuan ka awm ngam chuang lo. Aw ni e mahni thiamna ti mai ang maw Pathianin a talent a pek che changa doctorate degree dawng kha i ni a a ropui tak meuh a ni chu. A nih leh ramhnim damdawi chu Engti tih a lo buaipui chen ve nge i nih dan? Umm. Ne hei hi mak ve deuh mai chu hei pawh hi sawi tur hi tam tak a awm a. Hei zirna kawngah hian pakhat mah ka zir ve lo hrim hrim a ti tawp mai ang. Sikul hi chawhma bak ka kal lo a, amaherawh chu Pathianin a talent min pek chu ni ngei turah ka pawm bawk a chung lai vel chuan 80 leh Pasarih riat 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 kua tih bawr vel kha chuan a a a ta nih hi tih tur khawp a, khang lai bawr vel kha chuan ka at chilh, ka fin chilh tih chi nge at chilh a Mizo tawng hi a har khawp a. Tah chuan chutah chuan kan practice a IB chawkidar i Pu Tluangliana hi a a en chhinna hi ni ringawt a, a chhan chu amah hian ka lo ei ang a tih zel avangin ka va pek pawh a ni lo va, tikhan a lo thatpui ve leh zel a, a hanget te khang hahni puam kan tih te cancer ah te inring hial khawp a awm kha a ni ta. Chu chu khatiang kal zel khan kum eng emaw zah kha kan chawlhsan a, mahse sang nih 7, 28 bawr vel chhoh kha chuan a ka taksa kha a nawrin min nawr tawh a ni. Ramhlun veng thara kan awm lai khu a ni ta. Tah chuan khatianga ka taksa a nawr tak taka min nawr tak si avang chuan Ramhlun veng thar biakin khu ka tlaivar thak thak a ka tawngtaina a nia. Chutah chuan Pathian hnenah dilin hei hi i talent min pek tak tak a nih chuan I hriatna min pe rawh tiin Pathian hnenah ka kar ve ta. Chutah chuanin a rinna chu thil tih tel lo chu thi thil rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni tih hi ka rilruah hian a ri tluk tluk a. Chu chu a kha rinna min pek a kha practical a kan tih chiah khan tin min pek dan hi mak ka ti em em chu min pek han ti la. Keimah ka dawn dan a nih chu. Pathian hian aw in min hrilh lo va, chumi chu khami chu ti rawh tih ang chi in min hrilh lo va, marawh chu zel ang deuh hian mangah te khatianga ka hmuh hi a zing dar thum emaw zan dar 12 emaw dar khat emaw pawh ni se ka harh a, chu chu ram ka luh hun a ni. Eng angin sur mahse inhulna ka keng a, light ka keng a, ka va kal khan mitthla min hmuh tir ang chiah kha a takin ka va hmu a. Chu pawh chu ka va hmuh chiah khan a hnim emaw, a zung emaw, a pil emaw a rah pawh ni se. Chuta hman tur tih hi min hriat tir chuang lo. Mahse, kan lak chiah khan chu nena chawhpawlh tur tih kha a rawn kal phawt a ni. Chuta hman tur tih pawh ni lovin chawhpawlh tur a keimah rilrua lang zawng zawng ka tih zawh chiah khan Chumi atana hman tur pumpui atan emaw khatiang ang chi khan a rawn lan tak avangin tikhan na mel lovin ka khawih ta a ni. Tichuan a chhuan pawh ka chhampui lek lek thin a ni. Mahse keimah min nawrtu khan min nawr nat em avangin tichuan tin kan pi leh pu tena tun thlenga an lo kan hriat damdawi an lo hman thin ho hi chi hrang hrang kha ka kawl e kha tikhan kan ti a, khat atang khan kan pumpui tan a tha tih te khang chi hrang hranga kha hetah keimah a rinna a lo kal khan min dem ngheh sak a ni ber kan pi leh pu tena an lo hman thin damdawi chemical lo chhuah hma a dam nan an lo hman kha tun thleng pawh hian dam nan a lo hman thei a ni tih hi keimah chiang taka min hmuh tir avangin tun thleng hian hei A hlawhtlinna chu kan hmu zel chu a nih hi. Keima taksa harsatna tawh chungchang kan sawi lawk ang a, ramhlun veng thara kan awm lai khan helai ka nghawngah hian bawk lian pui mai a tia kut tum aia lian tur hi sen churin a awm ta. Chu chu a tir ber chuan chumi hma chuan khang rinna keima lo kal a kha ka ti hlawhtling mai lo a ni. A chhan chu a tak a ni lo vang a, nakinah tih keimah ka in sitna avang khan. Mahse keimahna khatianga kan tawn chiah atang khan heta damdawi tura kha chu biopsy te min laksak a, chi hrang hrang min rin ber chu cancer a ni tawp tawh a, a hawi pawh hawi hlei thei lo a ka awm kha. Tichuan zankhat chu dar 12 leh chanve bawr vel a ni. Chutah chuanin Chite lui kamah tik hmun karah ka mitthla lang a nih chu. Chu chu an pang thuam no deuh hlap mai. Chu Aizawl ramah khuan an pang thuam a awm ang tih rinna ka nei miah lo hrim hrim a. Tah chuan ka hmuh chian em avangin kan nu ka kai tho a. Chite kamah ka la ngai ka ti a. Kan nu chutah phei chuan raipuar nei mai tur a Kha kar hnih khat a nei mai tur hruaiin light si mawng si en theih kengin kan kal ta tah chuan kan zu hmu ta ngei a ni. Kan zu hmu a kan thliak chiah kha artui chhung mu eng artui pawh eng artui pawh ti artui bik a sawi lo va maw a ar bik artui chhung mu nen chawhpawlh Den sawma chawhpawlh tur. Chu chu zanli tuam hnan tur tih kha keimah thleng tlat a ni. Zanli kan zan thumna ah pawh a shortcut zawngin kan sawi ang a, zan thumna ah pawh khan awmzia nei lo a, sen churh reng tho a, ka mu hlei thei lo zawk a, a hip a ni deuh ber ang chu na lutuk kha. Mahse keimah a lo lan dan kha zanli a ni si a, zan thumna ah pawh ka zam tawh kei hi a, ka in eng nge Eng emaw mai mai a nih dawn hi, ka mangchhia te ka ti lek lek a, amarawh chu zanli a nih takah chuan zanlina chu kan han ti leh ta ngei a. A zanlina tuk zinga kan en hmasak ber chu ka lukham kan en hmasa ber a chhan chu a bawk a lo awm tawh si lo va, tikhan lukham vel kha a ro vek bawk si a, khami bawka kha khawiah nge awm ang tih kha Ka hre ta lo a ni. Chuta tang chiah chuanin, E, Lalpa, i tih min hriat tir tak tak a nih ka ring e. Chuvang chuan engtik hunah pawh min tir rawh ka inpeih a ka ti ta, ka inhlan tawp a Pathian hnenah. Chutiang chuanin, tuna damdawi ka practice hrim hrim a hi pakhat mah hi hei ti ila chawhpawlh ila a tha ang a tih hi mihring duhthlanna ka risk pakhat mah awm lo. Chutianga tanga hmuh vek chu a ni a, chu chu tun thlenga ka kalpui dan a ni. A nih chu Namana phar tih dam te nen pawh kha in ang deuh a nih chu. Chuan nih leh hei saphai hliam i enkawl dam te kha kan lo hria a, kha kha engtin tak nge i enkawl a, khawi a saphai nge i enkawl tih kha min lo hria leh la. A ni maw kha kha nia sawm sarih leh pakua kum kha niin ka hria ka chiang chiah tawh lo va, chutah chuan nghafuan Lenkhang kam min ka kal a, Sanga puk li kan tia Suang Vanbawng leh Khawlian inkar tuivai kam a Sanga puk li chu puk a awm a, lung puk kha a awm a, mihring riah theihna chutah chuan ka riak tawp a, tah chuan ni ni lai thawh thawh leh niin ka riak lut a, tichuan thawh leh nia ka riak lut kha tlai lampang deuh hlekah hian ka kal a, len pawh ka mu mal lo khan ka awm a, marawh chu ka awk tha viau tho a, chumi zana ka mu chu a mut pawh ka mu tui a, ka mu tui lai tak khan ka sirah hian min nek deuh tung tung hi ka hria a ni. A riahpui engmah tumah ka nei lo tih ka inhre reng a, kan har a kan khawih thin a, a thap deuh hrui bawk sia, eng chu ni maw tiin ka lukham a, light ka la kan chhun chu ka hmai zawn ka lu zawnah hian a lei hi rawn chhuah zuai zuai a, chu saphai chuan tichuan ka hlauh tlawn a, chutah ka rilru a lang chu ka pu hian A saphai te chu biak an hria a, an awrah hian ka an tuai a tikhan an muhil mai a tih kha ka rilru a rawn lang zawk a, ka hlauh tlawn pah khan a awrah ka tuai a tikhan a hniam tial tial a lu kha phah ta. Kan en chiang chu a mei lampang a mawng atanga a pum lam ti mai ang a lu lam kha fit khat leh chanve zet tur hi lo kang hek kha a lo nia, a vun kha a lo Ruh lang deuh thaw khan a lo pilh ta. Tichuan, ka rilru a lang hmasa ber chu chirhdiak. Chirhdiak kah pawh hei eng nge ni, dar nam ang chi deuh hi a ni ta ka va chham kha. Chuan chirhdiak chu ka va chham tawp a, khami a hliamah khan ka ka bel tlawr a, chumi ka bel chu tihan A che lo reng reng a, thaw suk suk a zan khuain amaherawh chu chumi zan chuan ka muhil tawh lo hrim hrim a, khatia a che miah lo awm pawh kha ka englai nge aw hmuam that ang tih ringawt kha ka ngaihtuah tho a, mahse zing khua an var a, khawfing an chat chiah kha tikhan tui deuhin lo mu rawh, len ka zu en anga ka man chuan a lian ber i ei ang ka ti ta a, tichuan ka zut en a, ban thleng thleng tur hi A nga ngiai te kha lo awk a, chuan a lian ber chu mak ve tak mai chu rul hian saphai pawh ni se a thisa mihring thah sa ang hi chu an ei hi ka hre em em lo a, anmahni thah ngei lo hi chu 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 ka hriat ka hre dik lo pawh a ni ve thei a. Tichuan a lian ber kha ka khai a, lu zawn hetia ka han khai kha A rawn ti hian a rawn inti kang a, a a awr hnuai lam hi e ti hian a phah thla vek a ni mai, a ang zau lutuk. A lu ah khan a rawn hmuam ta a, rei a ni lo, a dawlh nghal mai. I van fel tak e aw ka tia ti khan mihring cheiin ka chei ta a, a hliam hetia chirhdiak ka bel pawh kha kan kan tifai a, e a ngeih dawn a nih hi ka tia. Tichuan chumi ni chuan Chawhma zen zawn chu che miah lovin a inkual ta. Tlai lampang deuhah hianin, E, a, i duh chuan zalen deuhin khawiah pawh lo kal rawh, mahse i rawn, i rawn riak leh dawn nia te kha ka ti a. Khat ka tawng hria a ni ang hrim khan ti khan a rawn che tial tial a, a chhuak ta, chheh rawp a lut a. Zan, zan hnih a rial a, e, zirtawp ni zan. Chu a mut pawh ka lo muhil hman lo, chutah chu chuan tlang nel deuhin ti hian ka malah min tan zawng takin a rawn lut a, khan ka sirah khan a rawn inkual leh ta, a rawn inkual a, ah i lawm thusawi nachang i hria i van fel tak e aw ka tia a hliam chu chutah chuan a lo dam ti tih dawn chu. Chu zan hnih a rial a maw? Tichuan chutah chu chuan ka puan sin te kha ka khuh ve tawh a, a khatiang khan tin a kha saphai kha mak ve tak mai chu ka haw dawn a kan short cut deuh pur pur mai ang a, a rei dawn a, ka haw dawn inrinni dar 12 vel len vel ka tih fel vek. A chumi hma chuan kan lan sawi leh lawk ila, la kir leh lawk ula ila ka chhak kawi khat velah hianin lamherh pa riak a, chu pa chu a rawn kal a ni. A i man tha hle mai a tiin min rawn kawm a, chuan ka buk kah chuan a rawn thu a, meizial a zial mial mial a, tah chuan a hnunga saphai awm kha a hre miah lo a, puana ka khuh kha a nih si avang khan. Tichuan a puan sin te kha ka han dah that kha, a saphai rawn che hrut kha an hmu chiah kha, ka rap ka sangha rep zawng zawng kha bawhthluin a tlan chhia a. Tichuan ani chuan hla deuh atang khan e talila a mit man a tam khawp mai a rawn ti a. Tichuan e mahni thian te Mahni riahpui te ngei ngei talh ngawt te chu ka tih chiah khan a, nang pawh hi ka hlau che tia a haw chhoh nal nal a, ka sangha rep kang pawh kha min lak min sengpui pawh a tum lo reng reng a, chhoh nal nal a, khatiang kha saphai ka enkawl dan a nih piah lamah tin ka haw dawn ni inrinni chuan eng chen nge a nih tia phan teh khan tum a, pawh chhuah phet ka tum a, ka pawt che zo der si lo a meiah khan a tawpah a lu ah tiang kan ti kauh a, tah chuan rawn chhuah rawh ka teh dawn che lo, mi sei zawng ka ti na dawn lo che ka ti a, kawi deuh nguai khan buk kawtah khan an awm a, tichuan mau kha fit hnihin ka tan a ka teh a, fi 18 in ka teh a, tichuan chuti pawh chuan a kalsawn mai lo a. Ka insiam vek a, ka ka insiam vek a, ka bag te a ka phur te kan siam zawh hnuah khan ih englo a tunah chuan zalen takin awm rawh, zalen takin awm la ih miin an thah lohna tur chein ih fimkhur deuhin i awm dawn nia kan ti chiah kha sawnga puk li chu zau tak a nia tah chuan a tleng phei ta tuiah chuan an tleng phei a. Ral lehlam mak ka ti em em chu ral lehlam ṭiau pho an thleng chiah kha i ka dung thleng deuh thaw tur hian a ding leh a nih chu. Tikhan phur ka phur tawh tah chuan heti hian kan tih kha amah pawh chuan a lu kha ti hian a ti che ve a ni. Kha kha hawn dawn ni ta ila ka hawn theih ka ring hial a ni. Chutiang chuan mihringin a tihnat kan tum loh chuanin I ramsa te hian mihring hi a na zawngin an lo ti bik miah lo a ni tih ka hre chiang ta kha saphai avang khan. A kha saphai ka enkawl dan chungchang chu a ni deuh mai. Chuan a nih leh zawngte Chingpirinu leh Rula hianin research i nei tih te kha an sawi a, eng atan nge eng lam hawi zawkin nge research kha i lo neih? Zawngte kha chu hei lungthi leh fangfar hi zawng hian damdawi ber an hman avangin eng angin nge a tak tak a ni em tih kha kei chu practical hi ka duh avangin tin kha zawngte kha a khatianga chutiang lutuka research neihna em em pawh ka Tum em em lem lo a, marawh chu remchang tak a nih avang khanin a kaw tha lo a ni ta zawng teh kha no tak mai hi a la ni a, Melvengah khuan, Keifang Melvengah khuan i an lo nei a, hei hi nangmahni enkawl dam thei ang a tiin i a an sawi a, amarawh chu lei a ngai a ni an tia, a chutianga enkawl dam theih tur a nih na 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 chuan tiin cheng sang khatin ka lei nghe nghe a ni chu zawng te chu. Tichuan ka lei a, a kan enkawl a, a kaw tha lo te pawh kha ramhul damdawi tho a nih chu ka man, a kaw tha lo te pawh kha kan en a, a rawn ziahawm a, a harh viau tawh a ni. Tiang chuanin chu a taksa pawh kha lungthi chi hrang hrang a awm a, fangfar pawh chi hrang hrang a awm a, a al chi han ei a, lei kang thei te pawh chi hrang hrang a awm a ni. Chu chu chi hrang hrang kha ka lei khawm kha eng ang ber nge a ngeih tih a kha hriat tumin a kut te kha kan zai thi a, blade in na vak lovin. Tichuan chung te pawh chu ka hnawih a, a thatpui ni hmiang ka ti ve mai a, a thi te pawh a reh a, a dam leh mai a, har em em a, a hming pawh phua hialin a teuh a ka tia, ka khawih lo kal reng reng te hian i ka thil hawn khi atanga ka aw hi a hriat tawh chuan inah hian a awm hle leh thei lo, a rawn tlan chho a tikhan min rawn bawh chawng chawng thin a ni. Chutiang chuan kan enkawl a, naupang pawhin an duat em em a. Hei a chumi tum chuan eng emaw chen kan rul tawh hnuah ih naupangin marble an lo pe a, ka awm si lo a, a lu lohna tura lu avangin a thihpui a, ka ui lutuk a, chu chu a khami zawngte bikah chuanin fangfar leh lungthi ka zir chian na ni ber. Tichuan thil dangah ka rilru te te chuan hei zawng atang tein HIV tih te sawi a lo awm a, amaherawh chu kan hriat hi a dik leh dik loh ka hre lem lo a, ka chhin dawn a mawni aw tih rilru ka put reng laiin khatiang khan min thihsan a, a kan fate ho phei chu biak hleih theih loh khawpin an lo ṭahpui hial a ni. A thlan pawh mumal taka siamin tiang khanin kha zawngte bikah khan kan hun kan pe ve a nih chu. A nih chu mi zawng atanga lungthi leh fangfar i enchhinna chu enge mihringah kha kha thatna tur awm a mi? Aw, mihringah thatna a nei a ni tih kha ka hre chhuak leh nghal ta a. Tichuan chumi ka hriat chhuah hma chuan zirchianna ka nei hrim hrim a. A chhan chu lungthi hi ka ka rilru a, hei keimah mi mawl ngaihtuahna research na kha ka nei hrim hrim a, fangfar puk te lungthi khi mi mawmrang khamah te pawh khian lawnin khatiang khan chi hrang hrangin lungthi hi ka han zir chiang ve a. Tin, lungthi chu a al hun hi thla det atanga ni sarih hi chiang takin a al a ni. Thladet atanga tunah pawh hian ah Mizoramah hian finfiah peih an awm chuan finfiah a ngam a ni ka ti hial a ni. Chu chu lungthi chu ah thladet atangin ni sarih thlamang lamah ni thum chutiang ang chuan a al a. Chutiang chiah chuan fangfar pawh a nia. Lungthi an liah hun leh fangfar an liah hun hi kan Mizo upa leh pasal tha te pawh hian an kal hun hrim hrim hi thla det lai a ni. Chutiang chiah chuan sih pawh kha ka zir chiang a, sih pawh riah chilhin ka ka zir chiang nghe nghe a. Sih pawh hi thla det chiah atanga nili a al a, nili bak kha ramsain an tlawh tawh lo hrim hrim a, thlamang lam ih thla ral dawn tepah ni hnih vel kha Ni hnih leh zan thum vel kha a al leh ta chuan thlamang lamah tikhan an tlawh leh thin a ni. Sih hi a al dan hi hei eng nge a al hang ve deuh deuh han ih han in ila chiang deuhin han ngaithla chiang ila maw tui pangngai in nen a inang miah lo. Chu chu thla bial lai hrim hrim hian ramsa in sih an tlawh ngai lo tih hi chiang deuhin a tak ngeiin ka zu riah chil atang khan ka hria a. Tin sih tui ah hianin damna tam tak mihringah pawh hian a awm a ni tih hi chiang deuha ka hriat ve theihna chu chumi ni chuan khawlum lutuk leh rin rinna hi kan dampui ve bawk a, khawlum lutuk avang khanin ka lu a na a, chu si tui chu thla det lai a ni bawk a, ramsa man an ngeih chuan ka ngeih ka ring ve tlat a, chuvang chuanin Pathianin a ramsa te leh mihring te tana damna tam tak a lo dah a hi. Kan tangkaipui ka rin tlat avangin tin kan pi leh pu te pawhin a damdawi an lo sawi ve hrim hrim a nia lungthi leh fangfar kha chuvang chuan ka ringhlel lo a khatia kan tih khan ka luna pawh kha khami sih tuia lu kan chiah leh ka in khan a reh thei tlat a ni. Ani chuan Chingpirinu chu. A Chingpirinu kha chu englo a ni. Khulai Sakei Bangla ah khuanin An khawi a, anni pawh khan an duat ve em em a, tlem a lo hliam ve deuh hlek avang khanin ih kei eng nge environment lampang tuia min hriat avang khanin ka enkawl dam theih min rin avangin ka min pe a, tichuan kan enkawl a. Chu pawh chu thu hi awi khawp a zawng nen pawh chuan an inngei em em a, kan ui pawhin a chhan em em mai a ni Chingpirinu chu. Kan ran te reng reng hi In mil lo deuh pawh hian in ngeih em em mai a, chutiang ang chuanin kha Chingpirinu pawh kha kan buaipui a. A puitlin ka rilru ah chuanin ka ti puitling anga keimahni a sep ah khanin ka pe lut anga khutah englo zoo ah kan dah ang tih kha Chumi rilru pu a ka lei ka lak chu a ni ta. A rawn puitling a, a ngam tawh em em a, thun pawh kan thlum ngai lo, step ah te sawn i tikhan a va bawk khur a, mi in an ru bo nge a thlawk bo ka hre miah lo, thlawh kha chu a thlawk bo mai mai in ka ring lo a, kar khat vel kha chu kan zawng ru deuh a, kan hmu lo a, a him takin a awm turah kan ngai ngawt chu pawh chu. A ni leh rul kha. Rul erawh hi chu rul ka vulhna chhan kha I a tur kha i mihringa rul tur thahna ka zirna a ni ber a ni. Practical tih taka practical zela tih kha ka duh a, rul chu rul luhlul ber ka ti mai a, rul tuha hi an tuan a muang an ruh luhlul em em mai a, mahse i tur pawh an chhuah rang bawk a, chu chu ka chuta tang chuan ka an zir hrim hrim teng tiin Hei enge tlang lo hlat hnathawk te sorkar nghawng rum rum rawh se ka ti miah lo, mi tam tak khang avanga i mi nunna emaw a lo chhan ve palh takin tih thu a, chu chu zir chiangin rul tuha lian deuh mai ka ka man a, tah chuanin thankin khawpin ka vul a, ve a na mei hmawr ro thut khawpin tichuan Sazu, sazu var kha Chingpirinu te nena ka vulh kawp avang khan sazu var hi ka vulh tawp a an chaw turin an pung duh em em a sazu var pawh tikhan chaw dang pe miah lovin sazu var kha ka vulh a chaw ah ka pe thin a ni. Rul phei chuan rei tak a ring thin a ni. Chu chu chutianga kan vulh chhoh kha a tur kha hei CD condom kan tih ang chi kha ka lei ta tur lak chhuahna turin No, glass no hi ka tuam ta a, chumi chuan. Tichuan a rula kha kan ti kawlh te te phawt a, tichuan a nghawngah ka man a, kan chuk tir ta condom kha. An chuk tlang chiah khan a tur kha ngho atang khan a rawn chhuak a. Ahh 1 ml ang vel tur hi chu a chhuah ve ni. Chu chu khami tur eng deuh taih ah kha changel hnai kha ka la ta changel tui kha sa chhawk hmawk a a hnai te nen a inpawlh vek ang chu a tui pai kha chuan ka dawh ta a in zat chiah in tihian ka zu kap lut ta a ni changel kha tikhan changel tui chu a sen a rul tur chu ih a eng a han kah luh chiah khan a fim ta a tur enga hi a tur hlauhawm chu a lo nih dawn hi tiin khatiang a rawn fim takah chuanin ka taksa pemah te khan ka hnawih ta a ni. A in pawh ka in hial a, engtin mah ka awm lo a, hei hi a rul dang tur chu a that chu ka va ti miah lo a, amaherawh chu a tlangpuiin rul hian chi hnih Chi thum chuan min chuk tawh a, ngei a chhan chu eng nge keini ramhmul damdawi zawng a research na nana chuan ram kan lut tam a, chungah chuanin a tham te pawh ka lo tham palh a, khatianga min chuk ang chi ah pawh kei atan chuan ka inven nan chuan changel tui hi tha kha ti ber a, changel leh khiang Tichuan, chu chumi tur nei kan sawi lai rau rau chuan tur nei chi ho seh reng reng damdawi ka practice ho kha ka rawn sawi lang nghal law law ang a, a hran a inzawh leh ngai lo turin tin changel a awm lo a nih chuanin ka hman dan tho a nih chu khiang a pil leh a hnah den sawm nawk nawk a, tuam hnan bakah a tui sawr a in khan a tha bawk a, chu chu Rul, rul sakhi, rul sen hian min chuk tawh bawk a, eng rul nge min chuktu pakhat kha ka chiang chiah lo va, a liana kha pawh kha lem chu ban rek tih a vel lai hian ka ngala min chuk tawh bawk a maw? Chu pawh chu changel leh chumi ang lo khiang pil tho chu ka hmang a, chu chu chung vel a nih avang chuan a nia chu ka aw a hmuam hma khan ka sawr a ka tuam hman miah mai. Tichuan, chu chu rul ka khawi chhan a chu a ni ta, a tur. Chuta tang chuan hmun hrang hrangah khi bualpui vi ngat phei kha chuan i a khawtlang khian ral atangin eng emaw titu hre lo a vung chawt tih te khatiah ang chiah hian ral atangin min rawn rawn thin a ni. Chumi kha mi chu ti ula chu chu a that loh chuan chu chu tih hi ka lo kawhhmuh thin a. Khiang pil a ka kawhhmuh ho a kha chiang deuhin sawi law law ila tum khat chu I bualpuiah khian pangaia te khi ka bualpui viah khian ka han thlenna bik an nia. Khi te hmun chi hrang hrang pawhin min rawn phone tho a, an nau kha titu hre miah lovin a vung ta a, hrehawm a ti a, khua te pawh a ti sik a, eng pawh ni se khiang a pil leh a hnah Dengsamula a hmuam hma tuam hnan ula, a tui tlem in ula, in tir ula a tha mai ang tiin i khatianga kan hrilh kha. A rei lo te ah min rawn phone e khai, a a dampui der mai an rawn ti nghal a ni. Chutiang chiah chuan Sifa ka va kal a, Helwakar inah ka va leng lawk kha. E i rawn kal remchan lai lai a tia i An vengah khan Peter kha rulin a chuk a, a kut kha tihian lo awrh tawp a, vung nasa khawp mai a. A changel zuk lakna a buaithlak em a, khiang i in hmuh thei chuan a pil leh a hnah va la ula ka tia, ka ka awm chhung la lain kan siam a, tikhan i kan len chhung kan tuam hnan a, a in bawk a kan len chhung la lain a vung a ṭin hman a ni. Chutiang chuan khiang te kan ram kan ram hi i A hausa ka ti tawp a, chuvang chuanin chuta tang chuan hei ramngaw humhalh pawimawh zia hi chiang lehzualin min hriat chhuah tir lehzual a. Tin, tit ching chip tih te maw khang seh tur nei chi seh hrim hrimah chuan a tha vek hiang. Aw, khuai zukah chuanin tha lehzuala chu Dul hnai a tha. Chu chu dul te ah khian ka kal a, sikul naupang ih khita ka thlen in an rawn zawn lut tawp a, khuai khuai thing awn hi chu mihring hi an seh rau rau chuan an bei nasa thei khawp a, chuan sikul naupang an rawn zawn a, ah huanah khuan dul a awm a nih chuan sat chhawk hmawk hmawk ula zula chho ro ka ti a, tichuan an zu pu tawrh a. A hmuam hma khan te han an tan bial an han hnawih nawk nawk a, rei lo te sikul a kal leh thei nghal a. Khatiah ang khanin kan nu ngei pawh hi khuai sanghar bu tawn tawn ṭil ve a, a hmai kha an bei nasa khawp a, mahse chu pawh chu dawr hnai kan hnawih a tikhan vung lovin a awm mai a. Khatiah ang khanin Kan ramah hian a hman mai theih damdawi pawh hi a tam hle a ni tih kha kan sawi belh deuh duah a nih chu.